Hei Malaysia Mizo Fellowship thalai zingah vawiin han inkhawm ve dawn a, aw kan rawn kal tan a, kan la hma hret a, aw kal hmasa pawl kan ni. An nia hei Pathian zarah Salai Secretary mi in sawm ve a kan lawm tak zet zet a ni. Hei biakin ah inkhawmna hun tha deuh mai kan nei dawn a, kan lawm khawp mai. Chibai he chibai chibai koi chibai ang u sem ru tiraw chibai sem vek ru a lawm awm e chibai chibai. Pathian thianghlim chhiarna a lo nei nge. Psalm number 37 chang thum hi kan chhiar nge chang thum chang li hi. Lalpa chu ringna thil tha ti rawh. He ramah hian awmna rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh tichuan i thinlung duh zawng chu a pe ang che. Vawi khat in chhiar lo reng e. Lalpa chu ringna thil tha ti rawh. He ramah hian awmna rinawmna um zel rawh. Lalpa chungah chuan lawm bawk rawh tichuan i thinlung duh zawng te chu a pe ang che. A Pathian hi kan chhiat tel a man sawmsak rawh se. Philippine Bungli Changli tang chang ru. Lalpa ah chuan lawm fo rawh u ka ti leh pek thin ang. Lawm rawh u in dawh theih zia mi zawng zawng hriat ni rawh se. Lalpa chu a hnai e, engah mah mang ang suh u. Engkimah tawngtai leh dil in lawmthu hrilh tel zel in in duhna te chu Lalpa hnenah hriat tirin awm zawk rawh se. Kan Bible chhiar tak te Lalpa'n kan zat a lawm sawm sawm rawh se. Amen. Hmasa berin khawngaihna leh min neihna leh zahmehna min hruaitu hnenah kan Pathian hnenah lawmthu awm sela. Tichuan hei zainah MMCY member te ti mai a, Lion John an tih nge GK an tih nge engtin nge an koh ka hre chiah lo va, kan koh thin angin ka rawn sawi mek a, kan thianpa GK-a helaiah theih tawpin min lo tuhsak a, hma min lo laksak naah te engkimah min lo tawiawmna, min lo tuamna leh kohhran helai thalai a kan hruaitu dangte leh member zawng zawng tela Zaina min lo welcome na zawng zawngah hian kan lawm tak zet zet a ni tih kha a hmasa hian sawi leh duh bawk a, chuanin sawi paih chi ni miah lo hei ka unaupa Chhuattea a awm a, ani hian Malaysia kan kal hma atang tawhin rawngbawlna kan neih theihna turin kawng a lo dap a, hma a lo la a, anihna hetianga hma min lo lakpuina leh a thil tih zangah hei keini chu tihian Kan rawn mawi ve chauh a ni a, ani hian engkim mi lo buaipui a, kan rawn kal hma atangin kan rawn thlen hnuah pawh theih tawpin ti hian min tawiawm a, min buaipui a, ih ka unaupa chungah hian Chuangte chungah kan lawm em em bawk a ni tih kha kan han sawi duh bawk a ni. Hei zainah thalai te kan kal khawm a, ih a lawmawm hle in ka hria a, ka rilru a lo awm pakhat chu ih foreign ah te thalai tam tak an kal a, Malaysia kher lo ah pawh USA te Australia te, New Zealand ah te, London ah te hmun hrang hrang a ni ang. Chungah chuanin Pathian belhna chang hre lo, Pathian Lal Isua kawng zawhna chang hre lo va mahni duh dan dana tal tam tak an awm a ni. Nangmahni ngei pawh inhriat ka ring a. Chutiang karah Zainah mi heti zat mai tha lai te Pathian duhna, Pathian hnung zuina nun nena helai hmun in rawn thleng a, he kohhranah i tha laiah i inhmang a, hetianga in rawn kal khawm thei hi a ropui hle in ka hria. Zaina rawn luh khan ka rilru a rawn lang thar em em mai a, i enge mi tam takin nawm chenna kawngah ke an pen laia tha lai nuam chen rualin a, Hetianga i Pathian thua ke in pen hi a ropui tak zet zetin ka hria a, ka nun in khawih hle ni tih kha ka rawn sawi duh hmasa bawk a ni. Program ah khan short speech tih leh solo tih kha a nia, amaherawhchu hei ka hnungah Pu Jimmy-a'n thu te a rawn la sawi tawp tho vangin thu lamah chuan ka lut lutuk lo vang a, amaherawhchu thu dawi neuh neuh eng em ni tih khan ka rawn sawi chho va, ka zai hmaa kan sawi duh leh lawk chu keimah thu awm ve thin. I hei keimah mihring nunah hian inchhitna te, i tling lo nia inhriatna te hi ka nei fo thin a ni. I chumiah chuanin ka hring nun kawngah hian harsa ka ti thin a, mi zinga ka talna te, i ka hnathawhna pawh ni se la, rawngbawlna pawh ni se, zaia rawngbawla ka chhuahna pawh ni se la, i ka kal chhoh tan tir hianin inchhitna hian min nei nasa em em thin a. Amaherawhchu Sanghnih leh Changhnih leh Sawmparuh khan Pathianin min khawih thar a. Chuta min khawih tharna chu i vawini thleng hian ka hlawkpui ni. I mihring danah chuan ti mai hi ka ni a, mihring ka ni ti mai hi kan ni hlawm a ni. Nimahsela, khawvel mi, khawvel mi ropuite chuan min lo thlir sela, hi ti mai hi kan ni a, i zirna lamah pawh kan lo sang lo viau mai thei, a sumdawnna lamah pawh kan lo sang lo viau mai thei. Amaherawhchu heti mai hi ni mai la, Kan Pathian hian a duh taka siam te kan ni a, kan Pathian ni ngaiah hian mi hlu, mi special kan ni zainah hian ropui em em a ni. Rawmbung 11 chang 30 parukah, Amah atang leh amah avang leh amah atan thil zawng zawng a lo awm a ni si a, a ti a. Amah atang leh amah avang leh amah atan maw? Pathian tan he khawvelah hian kan lo awm, kan lo piang tlawm miah lo nih chu. Khawvelah hian kan chhuak tawp a, boral leh mai a ho deuh a, boral leh mai tur kan lo ni lo. Pathian tana siam kan lo ni tih chu Pathian tana nih chuan kan va hnu en tawh zainah hian kei chu ka hmelchhia, kei chu ka rethei, kei chu ka mawl, kei chu ka fing lo kan lo ti mai thei. Mahse i nihna ang ang khan Lalpa tan i hlu asin. Pathian tan hian i hlu em em a ni zainah hian tih hi a ka sawi duh a. Thufingte bung 16 chang liah bawk. Lalpan thil zawng zawng hi chhan nei theuhin a siam a ti. Chuvang chuan he khawvel kan lo piang chhuak a, he khawvelah kan lo awm a, kan awm tlaw tawp lo chhan neiin thil Lalpan thil zawng zawng hi chhan nei theuhin a siam a tih chuan thil zawng zawng zingah chuan nang leh kei hi kan tel. Chuvang chuanin chhan neiin he khawvelah kan lo awm a, kan lo hlu em em tihna a nih chu. Zainah hianin mah keimah anga mahni inchhit te ih. Ho bik nge inhriatna nei te an lo awm mai thei, nun beidawng ngawih ngawih te pawh an lo awm mai thei. Mahse zainah hian beidawng tur kan ni lo, zam tur kan ni lo, Pathian ngaihah a siam hlu tak te kan ni a, ama ngaihah chuan mi ropui mi special zainah hian kan ni tih hi ka sawi duh a. Chuvang chuan Pathian rinchhan chungin Pathian chakna ringa ke kan pen hi van pawimawh tak em zaina thalai kalkhawm te hi. Theih tawpah hei tha laiah ti hian kan inhmang chho ang a, kan theih ang tawk tawkah hianin theih tawpa Pathian tana ke pen tur kan ni. Tumah tling lo bik an awm lo, Pathian ngeiah chuan mi tling vek kan nih zainah hian. Chuvang chuan Pathianin eng kawng nge min zawh tir dawn? Mahni kawng theuh ang, chumiah chuanin mahni kawng theuh a huaisen taka Pathianah ke pen a, rawngbawlna ke pen tur kal tur hi kan ni tih hi zainah hian a tharin ka han sawi leh duh a. I chumiah chuanin rawngbawlna hei ke ka han pen a. Keimah ngei pawh ka ni thin a, Pathianin rawngbawlna kawngah min hruai a, eng emaw chang chuan thlemna ka tawk ve fo thin ni. Khawvel ropuina te, khawvel mawina te, khawvel hausakna te ka thlir a, chu chuan ka duh anga ka nunah chuti ang thil a rawn thlen thei loh hian hreawm tih chang hi ka nei fo thin. Mahsela, chung zawng zawng chu nei mai la ka tan hianin i Ka nunah hian Isua a la lut lo a, Lal Isua hnung ka zui loh chuanin ka nun hi engmah a ni dawn chuang lo. Khawvel ropuina te chu hei kan hria a, tunah Malaysia khaw chungah pawh hausa tak tak, mi ropui tak tak an awm ang. Nimahsela an hausa em em a, Pathian an neih chuang si loh chuan, Lal Isua neitu nih chuang si loh chuan ho deuhin an hring nun kha a liam leh mai dawn a ni. Vawinia hianin, Zainah hianin engmah nei lovin chhuan tur nei lo mai la. Isua kan nei a, Isua hnung kan zui chuan nakinah kan chan tur hi a van ropui dawn em tawh. Chuvang chuanin i Lal Isua hnung kan zui tak tak dang chuan i mahni lam kan inphat a, mahni lam kan ral ngam a ngai a ni. Khawvel lamah chuanin mahni inhai vur thiam te, mahni insawi mawi thiam te, mahni. I mahni thatna lantir thiam ten ropuina te chawimawina te an zawng thin. Nimahsela Pathian thu lamah chuan mahni ropuina tur te, mahni lam thatna ve kan rawn tihna zawng zawng kan tlansatna zelah hian thlarau lam hnathawh a rawn lang chhuak thin a, tah chuan kan nunah Lalpa ropui thin ni, kan Pathian hming fakin rawh se. Chuvang chuan khawvel thil leh Pathian thu hi chu inthen inkalh tlat a ni a. Pathian tu lamah chu kan ral zelna, mahni lam ka inphat zelna, kan hringnun ral zelna hi ah hianin Lalpa lo ropui thin a ni. Chulai chuan a van pawimawh tak em daw? I chuvang chuanin keimahni lam indah tha zel a, a henti ka lo nih pawn a pawi lo ve, ka nunah Lal Isua ropui chuan keimah kal tlang mi ten Lal Isua lo hmuh chuan kei chu tih hian ka awm mai ang tih rilru kan put ngam a ngai a ni. Rethei tur ni lovin, mahse rethei huam siin, chang tur nuam nuam rilru pu lovin, mahse chang huam si a kei kan pen a ngai a ni. Chuvang chuanin i Pathian hnathawh kan nunah te leh keimahni kal tanga mite nunah lo thlen theih tur chu keimahni lam tlan ka intlansanna kan ralna zelah hian Pathian a lo ropui a, Pathian hnathawh lo lang zel tawh a ni. Chumi tur atan chuan a hmasa ber atan Dai ve rawh le tih hla Pathian ropui nan ka rawn sang e. Rah chhuah sawi tu nei lova dana rawn bawl thin e, nihna changvo thla hlelin thang thar i tum thin maw? Hei hi hria ka kutu che tuar tha, thlan thisen a bual a lum ngaiin sakpel ang dar zang lo ve, lunghahna a nei lo ve. Kalsan in a awm asin, hmangaih avanga tuar chu i hai der dawn ni. Mualpho lam thuampui sawn van pasal tha kawng a ni. Nuam tur a ni ring lo la, mahni lo la hmu a ni. Chawimawi a thawn rengin lawmtu hmel a bo ang a che dawn. Mihring fapa kum zawh a ni e, hringnun vui liamin dai ve rawh le. Ang che dawng aw kal mai, thihna khaw sak mual thuakin, thlarau hruaina nun changa khenbeh a awm tawh te chu. Thaw vel laka tihhran in a awm tawh a, Isabala lung lovin Laldain a phuar tawh a, a thlan lo Kraws kawng zawhin Ṭahna ruat a dai zel a, Thlarau ah awm an hmuin nun a lo khum an hla. Mualpho lo ram thuampui sa van pasal tha te kawng a ni. Nuamtu a ni ring lo la mahni lo la hmu a ni. Chawimawi au thawm leh in lawmtu hmel a bo tawh a, a che dawn. Mihring fapa kawng zawh a ni e, hringnun hianin dan ve rawh le. Mualpho lam thuampui sa van pasal tha te kawng a ni. Tan MMCY thalaite inzavaiin chibai ka buk cheu a, vawiin nia helaiah hun tha tak mai ka han nei thei tur te min han sawm hi ropui ka ti a, ka rin phak loh thil a nia. Vawiin zanah hian enge inzingah ka sawi dawn ka hre miah lova, ka ngaihtuah na pawh khan he Lalpa thu sawi turin ka inpuah chah ngai lo tih i hria a, nangmah rawn inpuang la, thalai ten an mamawh nangmah rawn insawi rawh, nangmah leh nangmah rawn inchawi mawi ang che tih kha ka thu chhuak a ni tih lai kha kan sawi duh a, vawinia helai hmuna min hruai thlengtu a hmasain Pathian chu fakin awm rawh se. Amen. Hei in motto kan hmu a, Lalpa chu kan chakna a ni. An inti kiau mai te hi a ropui ka ti a, eng nge ni ka sawi ang tia ka ngaihtuah rilruk deuh a kha Pite hian ka hma ah khan a rawn sawi tlat mai a, kan rilru a va inang em aw, kan thil tum a va inang em tih hi ka ngaihtuahna a lo thleng bawk a, ropui ka ti a, Pathianin min din chhan te awm lo va ta Lalpan awmah min siam a, i keimahni theuh hi kan zavaiin Lalpan a duh taka min siam kan ni a, amah chawimawi tur leh amah i ropui turin Lalpan kan zavai hian min ruahman a, min din a ni tih lai kha i ka sawi duh a, kha kha bite khan a rawn sawi tawh a, Lalpa amah leh amah keimahnia intum chawp Pathian a nih angin a inchawimawi thin a ni tih kha Kan hriat a ngai a, zam chung chung pawh a i kan feh chhuah a ngai a ni. Ka chakna ni lovin Lalpa i chakna ni zawk rawh se, thlarau, Lalpa thlarau zawkin ni rawh se tih kha kan hriat tur a ni tih lai kha i ka sawi duh a. Thalai te helaiah i ka rin loh deuhin Malaysia ah Kuala Lumpur ah hetiang ang hian thalai te kan inkhawm ang tih pawh hi ka ring pha lo a ni. Tin hetiang ang hian thalai te ka hmu ang tih cheu pawh hi ka ring pha lo va. Ka chanchin hi tlem te ka sawi a ngai dawnin ka hria, kan chairman khan i ka hming an sawi khan ka duh ai khan a chiang lo deuh hlek a, kan sawi anga a chhan chu kei hi i thingtlang khua in hre lo mai thei a, thingtlang hi tun hma chuan motor pawhin a tlawh loh ram a ni a, zawngin khua an ti a, chutah chuan ka lo piang ve a. Chuan zawngin khua chu Sawmpuilawn leh Phullen inkar a awm a ni a, chuan Chalfilh tlang atangin kan kal thla a phai lengah tuivawl kan kan a, ke ten kan kal thin Aizawl kal tur hi chutiang khawp chu thingtlang chutiang khawp a thingtlangah chuan ka lo piang ve a, mahse sangkhat chakua 60 leh paruk 60 pasarih 68 chho khan buai a lo awm ta, ram buai a lo awm a, chutah chuan pem kan in leh lo te sipai min hal sak vek avangin awmna tur kan nei lo va, tiang chuanin Vairengte lamah khan kan chhuk thla a, Vairengtea te middle school te kan kal chho va, tiang chuan chumi hnuah Aizawlah kan chho leh a, high school kha kan rak chho ve a, Zomin khuaah ve ka kir leh te a ngai a, ka chanchin hi tlem te ka sawi a ngaihna chu i mi rethei fa ve tho ka ni a, mi ropui sa turin ei a hran pahin ka rawn chhuak lo va, amaherawh chu ka fight nasat zia hi thalai ten min mamawhin ka ring a, chuvang chuan tawite ka rawn share dawn cheu a ni. I naupang primary school te kan han kal ve a, Vailengte ah nuam ti deuhin hun kan hmang a, nimahsela. Class four ka zir chiah hian ka nu hi thlarau lamah Pathian thuin Pathian thu avangin a a ta thut mai a, ka a dawn he khawvelah hian Lalpan a turin min ti tawh a, kum sawm chhung hi ka a dawn a ni a ti ta hmiah mai si a, tah chuan an a ta kha nau pawm lai hmeichhia tuna kan te ber kan inpui ka nu enkawl tu khu khu khuan hnute la ne a ni a dah tawp a, chair ah hian te chuan ka nu khan a tlansan ta a. Chuan ka nu hi khawlaiah kawng dungah te au vak vak a, Lal Isua, Pathian lo kal tep tawh, hun hnungah kan awm tawh a ti a. Khatih hun lai khan Pathian ina khatiang anga aa tura an tih takah khan engmah thawhna chang a hre tawh si lo va, kei ka school kal lai pawh ka chawlh a ngai ta a, tiang chuan harsatna tak tak ka tuar a ni tih kha a vai chung ka sawi seng dawn lo va, lehkhabu ka ziak tawh a, 2010 khan ka release a. Jimmy L. Pachuau Autobiography tia inzawn chuan Synod Book Room-ah emaw Baptist-ah emaw chuan a la awm mai thei a ni. Kar hnih chhung in Pathian ropui nan ni sela, kar hnih chhung in busang thum i kan hral zo vek a ni. Tunah hian ti leh rawh an ti a, amaherawh chu tih leh hi Lalpa i thu hnaih a ngai a, keimah mihring ropuina tura ti ka ni lo va. Ka u leh nau te, Mizo hnahthlak, Zo hnahthlak te, naupang te te, thanglai te, thangthar tena ka chanchin an hriat a, tumruhna in lo nei chhoh vek na tura ka duh avanga kha thil pawh ka ziak chauh ka ni tih lai kha ka sawi duh a. Tichuan, khati lam hrehawm kha chu kalsan ila ka sawi chuan ka hnuk a ulh a, hrehawmna hian min hneh zo ve tawh lo tih laia kha ka sawi duh a ni. Chu chu eng ang pawhin buaina sipai leh sipai lo pawh ni rawh se, I in in leh lo pawh hal rawh se, Lal Isua Krista ringtu kan nih chuan khawi hmunah pawh, tlang karah pawh, ramhnuaiah pawh, khawi hmunah pawh mila Lalpan min awmpui chuan kan zam ngai lo. Aman amah leh amah inchawi thin a, mihring te kan nei Lalpa hi a inchawi mawi thin tih lai kha ka sawi duh a. Tichuan vanneih tlak takin London-ah ka chhuk thla ta a, London-a kan chhuk thla kha, Tikhan lehkha kha hotel management te kan zir ve lo lo va, a ka rem thei em em mai a, ke tumah hian min employ duh lo. I keimah hmel ang kha chu a chang leh Chinese em mi i ni an ti a, Chinese ka ni lo ka tih khan kan employ thei lo che min ti leh a, Indian ka ni, Indian passport holder ka ni e ka tih pawh khan i hmelah Indian i ang si lo min tia min hnawl leh a, Thai ho zingah inhlawhna ka va zawng a, Thai i va ang ve, Thai i ni em an ti a, Thai ka ni lo. Tih ka sawi khan min duh lo zel a ni. Chuan in tawng ka hman ngai lo, London ah ka awm a, English ka hmang thei alawm, English kan hmang mai dawn alawm ka tih pawh khan ai kan food hi Chinese customer ten tam a, Thai customer ten tam a, chuvang chuan kan zingah chuan i thawk thei lovang tih khan min hnawl loh loh reng a ni. Tichuanin a tawpah phei chuanin keimah leh keimah hi restaurant pakhatah khan ka va inbawr ti tawp a, ka va inpe tawp a, I hlawm min pe suh u. Mi rinawm ka ni a, mi taima ka ni a, pawisa ka mamawh si a, khawngaih takin min chhawr ve rawh u. I kar hnih chhung pawisa min pe lo ula, min en fiah ula, tunge ka nih tih in hria a, chhawr tlak ka nih chuan min chhawr rawh u tih khan ka inpe ta a ni. Chuan an zingah Thai ho zingah te kan inhlawh ve chho ta, an zinga chaw ei tur pawn min duh lo. Chutiang khawp chu a ni a, ka rili tlang thei em em a, i choka ah ka thawk a, thleng silin. Ka inhlawh thin a ni. Thil tifai chuan an han bang a, chhuat zawng zawng kan awk fai vek ang a, tiang chuan mi an haw zawh tawh hnuah hian hrehawm a tam a ni. Ka ril atang thin. Bel lianpuiah soup an siam tur hi bawngsa te, vawksa te an siam a. An ei eng nge restaurant a kan mamawh tawh loh ang chi tlai lama paih tur an tih tawh te kha polythene bag ah hian kan uiin a ei duh ka ti a, ka hawn thin. Rel daba ah te, a sirah te khang khan ka inhlawh puar thin a ni. Umm, thlalak chu duh tawk tih leh chuan chuan harsatna hi khawvelah mihringin kan tawrh loh chuan puitlinna a awm thin lo va. Vawimia pawh helaiah Malaysia ah ka unaute ih naupang fel tak tak in awm a, ih helaia biak in in rawn pan ringawt pawh hi ropui ka ti tawh a, ka lawm tawh a ni. In hmel ka hmuh tang ringawt pawh khan ka mittui tla tep tawh hi ka lawm avangin. Engati nge tih chuan harsatna nasa tak ka tawk a, chumi phenah chuan Pathian hi biakin ruakah ka kal a, ka au lauh lauh reng mai ni, Lalpa khawngaih takin min pui rawh. Khawvel nun ka peih tawh lo va, nangmah i hnung zui che hi ka duh a, vanram thleng ka kal theihna turin a theih phei chuan Pastor thianah min pe rawh, i hnung ka zui duh ka ti a. Pathianin ka tawngtaina chhanga ni hnih hnuah Pastor English Pastor tha em em mai Anglican mi hi a lo kal ta a, khata meeting kan neihna khan kan inkhawm bang kha min be duh a, khawi rama awm ngei ni a ti a, kei khan Mizoram ka ti a, Mizoram kha lo hre miah lo va, amaherawh chu i Mizoram chu khawi laiah nge awm tih khan min han zawt kual ta, Myanmar bul lawk a ni a, Myanmar leh Bangladesh inkar a awm a ni tih kan sawi khan a ni hi i heta Halkha ho zingah hian Bible senin a hun a lo hmang tawh a, kum 94 a nih thleng khan a ni khan kha i missionary hna kha Bible sen khan a lo vak thin a ni. Khami min hrilh atang khan tikhan kan han inkawm chho ta a, biakinn pakhatah chawlhni a lo ni a, ka va inkhawm ta, chumi ka inkhawmnah phei chuan pastor pakhat hian thu a sawi a, tlar hnung berah ka thu a. A rawn kal vang vang a, thusawi lai chawl a, min lo min rawn bia a, tlangval khawngaih takin inkhawm bat thleng min nghak thei reng a ti a. Ui, tichuan kei chu haw miah loin aw ka lo nghak ang che ka ti ta. Khatia ka nghak kha kan han inkhawm bang kha a rawn kal phei ta a, min han chipai a, khawngaih takin i rawn kal min hrilh thei em a ti a, i kei khanin i ring thei angem han ring teh a ka ti a. Ani chuanin, Burma, Myanmar atangin a ni em? a ti a, Ni lo, a teuh khawp mai ka ti a, chuanin khawiah nge tia Mizoram ka ti ta a, tichuan khawngaih takin ka pawm thei che, ka kuah thei ang che engem mi ti ta a ni, a nupui leh a fanau te kha a koh ta a, khawvela ka hnathawhna zawng zawnga mi rinawm ka tih ka ngaih em em chu Mizo Pastor ka thawhpui a ni a, Rangoon-ah khian kan thawk dun thin a. Kum 40 chuang kan inkalsan tawh a, chumi hnuah chuan Mizo ka vawikhat hmuh lehna i nih avangin ka hak duh che ni, ka ngai che ni, i ka lawm lutuk, in hnuaiah khuan ka office a awm a, ka rawh i zu kal ang a tia, chuan i hman em a tia kan kan zu kal ta a, a bangah a office hnungah hian tawlh loh puan kha a lo la zar a ni, kum 40 a chuang tawh a nih chu tawlh loh puan zar kha maw. Chutiang chuan ka nunah tikhan hna Pathian hnena kan tawngtaina Lalpa thian ka mamawh thian tha a theih chuan Pastor ni rawh se. He khawvel hi ka ning tawh a, chumi aia ka duh chu i hnen thlen ka duh ka ti. Kha kha thian tha Pastor kha thian tha takah tikhan kan inchhar chhuak chho ta. Tichuan vawiin thlengin London-ah ka awm a, restaurant te Pathian zarah kan nei chho ta a, Mizo zinga nei hmasa ber ka ni bawk a. Pu Chalmura kha ama restaurant a ni lo va, mi hnuaiah Blue Elephant-ah a thawk thin. Kei kha Lalpan ka dilna min chhang a, Lalpa, employee ni lo va, employer nih ve ka duh. Chutah chuan mi dum i ni a, mi ngo i ni a, i Oriental i ni a, Indian i ni a, Chinese i ni a tiin tumah kan har ve lo vang. Ka hmun a awl a nih chuan tu pawh hi ka employ zel ang nangmah hmingin tih khan Pathian hnenah kan dil a, Lalpan Hotel Management ka training te pawh owner ka hmu a, double diploma te kan hmu leh ta zel a, chutah chuanin HRTM hi double diploma ka nei ni. Chutiang khawp chuan sap ho khan min duh ta, five star hotel ah te kan thawk chho zel a, ka rinawmna, ka taimakna, Ka huaisenna kha zawng zawng kha Krista vang a nei chauh ka ni. Chu chuan malsawmna in min vur a, sap ho zingah khan loh theih lovin duh bik Pathian khan mal min rawn sawm ta bik a ni ka ti lo thei lo. Ka zirpui ta tuman restaurant an neih hmain kei Mizo he lai zawngin khua piang lirthei pawhin a tlawh loh kha Kei khan London khawpuiah restaurant nuam tak mai, Mizo tu te pawh lo chawlh theihna tur te, khatiang khan sap ho te an rawn chawlh theihna tur khan Jimmy's Thai Restaurant tiin restaurant kha kan hawng ta a ni a. Kum 10 chhung that takin ka ran chho a, amaherawhchu fapa pakhat chiah ka nei a, ka fapa chu Reuben Pachuau tih a ni a, ani hian i take over duh angem ka restaurant hi ka tia, ka pa ka peih lo restaurant chu. A tih avang khan restaurant aiah thil dang, hei property lam te maw eng eng emaw thil dang tih tur ka duh zawk. Chuvang chuan restaurant hi chu ka life atan ka duh lo va, amaherawh chu a tira hnam dang ten min lo hnarna a nih avang khan kha restaurant kha neih ve ngei ka chak a, chuvang chuan restaurant kha ka nei ve a, hei pita duhi te. Na Amy te da tui thiam te kan hriat ru, a ni ho te pawh ka hnen an rawn inhlawk vek an nia, bul an rawn intan a ni. Chutiang chu i khulaiah malsawmna Lalpan min nih tir ve a, tiang khan Mizo tam tak te vawinia phei chuan i hei eng nge ni community te kan ti a, hei biakinn te i a hran pain kan la nei lo, mahse biakinn kan hire a tiang khan i thla khatah vawi khat inkhawm theihna te kan nei ve a, hma chuan biakinn pawh kan nei lo va. I keimah kha a thil ti tur kha ka nih avangin ka restaurant ah khanin i inkhawmna ka buatsaih thin a, Mizo tan Advent Christmas te ka tia, tiang chuan Mizo tan inkhawmna te tih khan i hun kha ka restaurant kha ka pe tawp a ni, tiang chuan kan inkhawm ve thin a, chuan hun a lo kal ta zel a, Mizo Society te vawinia kan ding chho ve tawh a, chutiang chuan Mizo tam tak thalai te an rawn lut ve ta sap sap a. Hei sipaiah te hian Commonwealth India kan nih avangin sipaiah te pawh thalai tunah hian tam tak an lut tawh a, chuan hmeichhia nurse te phei chu an rawn lut zawih zawih tawh a ni. Chutiang bawk chuan i Lalpan min lo dah pawimawh ve a ni khulaiah khan tih kha kan sawi duh a, chuvang chuan hreawmna kan tawrh phawt loh chuan nawmsakna te hi i enge ni kan hmang thiam lo a ni. Amah chu hreawm taka kan awm chuan kan hreawmpui te kha A khang ho te tan khan malsawmna kan ni thei ni. Mi hausa fa chuan mi rethei fa a harsatna kha a man pha thin lo. Amaherawh chu keini chuan an lo kal a, an mamawh te, an rilru, an ngaihtuahna te, an harsat dan tur te kha kan lo zir vek a, kha khan anmahni tan malsawmna Lalpan min lo nih tir ve thin a ni tih lai kha ka sawi duh a. Chuan nichina kan sawi ang khan a pawimawh ber chu he khawvela pawimawh ka ti em em chu rinawmna, Dikna, taima, thil pathum hi ngei ngei a ka duh ber a ni khawvelah hian. Chu chu kan neih chuan he khawvelah hian kan chhe thei miah lo. A chhan chu kan rin Krista kha a rinawm a, a dik a ni. A taima a ni. A thatchhe hman lo. Ringtu hi an thatchhe thei lo reng reng. Chuvang chuan mi taima chu hlawhhmu tlak a ni. A ni leh ringawt. Mi rinawm chu, mi dik chu a huaisen bawk. Chuvang chuan confidence an nei mai. Khang zawng zawng khang thil pathum keimahni a awm tlat chuan khawi ramah pawh awm ila tumah min hnual suat dawn lo reng reng. Mi sweeper ah pawh va tang ila sweeper rinawm tak sweeper atang khan hetah employer ka ni thei. Kei pawh London ah cleaner ka nia, cleaner atangin employer ah Lalpan min hung daih. Veinia phei chuan Zofate tana malsawmna ka lo ni ve ta daih mai tih lai kha Lalpa mi hun dan hi a va ropui em! Ka hriat phak loh ramah te min dah a, ka beisei phak loh ramah te min dah a. Tiang chuan USA ah te hei kan zin a, mi zin a an sawi han khan YouTuber Pu Zimir chu nia an ti a, a dik khawp mai. YouTuber ka nih chhan pawh hi tawi te kan sawi leh zauh ang a. I ka restaurant hi tunah chuan ka ran tawh lo va, ka fapa khan nichina ka sawi ang khan restaurant ai chuan i thil dang tih a duh avangin British Army ah ka fapa hi a lut ta daih a, chuan a lo puitling ve a, nupui hei nei leh tawh a, tiang khan hun an hmang a, kei chu zalen deuhin vawinia tiang hian Pathian pawh rawngbawlin amaw mitena an mamawh ang te ka theih ang anga kawng hmuh na kawngah hian ka tlan nasa ni tih lai kha ka sawi duh a. Kum engang pawh upa ni ila YouTube te pawh hi pawisa hmuhna a tling a ni. Pawisa YouTuber ni hian pawisa a hmu thei a ni tih thleng khan tuna hian kum 62 ka ni ve ta a, chuti chung chuan i YouTube ka la khawih thei a ni. Kha charity kan ti a, hei Mizoramah khuan Zorimawi International tiin i charity group te kan din a, tiang khan naupang 15 kan enkawl a. Kan naupang enkawl te ah hian pali in tunah phei chuan matric an pass tawh a ni. Khang te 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 kha kan sawi lang duh bawk a. I khawvelah nichina kan sawi ang khan eng pawh ti ila rinawmna, dikna, taimakna heng thil pathum te hi i vawng tlat ang u, kan zavaiin i vawng ang u tih lai kha vawiin zana ka thu rawn share duh leh ka sawi duh em em a nia. Tin Malaysia kan awm a, hnam dang zingah kan awm a, chumi avang ringawt pawh chuan kan taimak kan rinawm a, kan dik tih a ngai a ni. Tah chuan midangin keimah ka dik a, ka rinawm a, englo chuan i min rawn en a, mi rinawm ka nih tawh a, ka taima bawk si chuan min hlau leh ding a nih chu min ngaina em em khan kan lakah thil dik lo te hlau chuan min ngaina a, tin hotute pawn min lo promote an lo chak zel. Khalai te kha i ka sawi tel duh bawk a, chuan i eng pawh. Eng hna pawh thawh ila khalaiah kha chuan malsawmna min petu chu a lo ni zel a ni tih lai kha ka sawi duh. Mahniah khan Vohbik Got Talent tiin Aizawla program kan buatsaih ve a ni. Khatah khan Vohbik Got Talent-ah khan piang sual kan tih kha piang sual tih an duh lo a ni, Vohbik tih an duh. Chuvang chuan Vohbik Got Talent tiin kan siam ta a, a ropui tak zet a khatah te khan mitdel te an lo kal a, piang sual kan tiang chi khatiang reng reng an thil thui te leh engkim mai an talent khan rawn show a ni. Khang khan i phochhuahna hun an nei ve lo vangin an tan khan platform kan siam sak a ni. Chuvang chuan he khawvelah hian Lalpan a duh tak vek a siam kan ni a, ka pian sual lo vang hian piang sual ka hmusit tur a ni lo. Lalpan a duh taka a siam te an ni. Heng te avang hian a ni Lalpa lo ropui zawk ni. I Pathianin hun rem te min la pe ni chuan I tun aia hun tha zawk te kan la nei anih chuan kan la inhmu leh ang a, kan la sawi zel ang tih kha ka sawi duh a, khawi hmunah pawh kal la, khawi hmunah pawh cheng rawh, Lalpan a duh che. A chanchin tha puang chhuak tur hian Lalpan a duh che. Ka sawi thei tawk ni sela, zanin atan lo kal zawng zawng te inzavai chungah lawmthu ka sawi duh a, chuan Merry Christmas. And Happy New Year tih kha kan sawi duh bawk a ni. In zavaiin Lalpan malsawm vek cheu rawh se. Amen. Ka thian te hian a hawt lam te san a, hian hman chu zan hi ka rilru awm chiah lo deuh a, hei ka en cheu a, ah enge ka thlang a hlim a, a nuam ka tia, thlang lam hla, ah hla hawt kha thlarau lam hla ni lo thing ta lam ti zawng lovin tlem a kan hawi thei tur ang chi deuh kha ka rilru awm pah zawk a thlarau lama kan tawk tlan theih tur kha ka beisei zawk avangin danglam lo Krista tih hla ka rawn sang a. Helai hi ka duh em em a, hela rawn chhuah rawn lak tir atang hian ka duh em em a, ka nun hi nei a, ka hla phuah mai hian ka ngai thin ni. Chuan rawngbawlna pawh hian ka sa ngun em em a, vawi ni thleng hian tiang rawngbawlna hian ka sa thin a. A chang khatna hi kan sawi zuai ngai, kan hotu pain hun ran suh min tia phalna min pe tawh a, kan rawn kalna te kha bawk si a, zai hma hian ka tlak tawh ngai lo lem lova, min an request te leh sharing nei pah tura min tih te ni lo chuan bakah chu hei kan rawn kalna te kha bawk si a, ka rawn ti tlak vel a. Chang khatna ah hian Isua nen lo chuan kan nun hi He khawvelah hi Lal Isua nun, Lal Isua nen lo chuan kan hring nun hi kan duh dana kan hman chuanin a tawpah changna te, lungngaihna te, manghana te kan chungah a thleng thin a ni. Chu chu nangmahni pawn in hriat fo in la in tawn thin ka ring, keimah ngei pawn ka tawng thin a ni. Chuvang chuan Isua nen lo chuan nun hi engmah lo ni lova, he khawvelah hian han kal han kal thin mai a, a tawpah chuan kan beidawng a, kan mui leh a, kan duhthusamin thil kan nunah a thleng thei thin si lova. Tah chuanin kan beidawng a, kan mui leh thin a ni. Mahse chang hnihna rawn sawi leh a, chang hnihna chuanin i Krista nen erawh chuan he khawvel hi vanram a chang thin a ti a. Kan thil tihna kawng tin rengah Lal Isua nen a nih zel chuan, Isua nen a nih zel chuan Pathianin mi lo tanpui a. Kan nun hi Isua nena kan hman zel chuan kan thil tihna kawngah pawh eng emaw chang chuan a pe tek chang te, a enge enge Tih fuh loh chang a awm thin mahse, Lal Isuan eng nge kan pen ngat na chuan a tawpah Isuan hnena a chang a, kan nunah Pathian a thawk an chang a, kan hlim a, kan lawm a, malsawmna te hmuh theih ah te hmuh theih loh ah te pawh nise kan chang a, Lal Isua nen chuan vanram a chang thin, Isua nen chuan khawvel hi a van lo nuam em tih hi kan testament ni hla lo ni leh thin ni. Khawvelah hian Lal Isua nena chuan engmah ni lo mahse Isua nen chuan he khawvel hi ṭahna te, lungngaihna te, he khawvel chu Setana ram mai alawm kan tih ṭhin hi Isua nen chuan he khawvel hi van ramah chang ṭhin a, he khawvelah hian Isua nen van nun kan lo tem ṭhin a lo ni tih lai he hlain a rawn sawi chhuak hi a ropui ka ti em em a, chuan a chorus hi ropui ka ti bawk a, kan sawi leh hlawm a, i danglam lo Krista tih ang khan chatuanin a danglam lo a pangngai reng a ni tih lai hi a hming em em mai a. Hei kan hring nun chu han tunah pawh hei kan rawn lut a, e Christmas decoration chu a va mawi ve kan rawn ti a, mahse hei hi a ni reng dawn lo, engtik ni maw chu inhlip leh vek nan chu hall pawh hi a danglam leh mai dawn. Chutiang chu chu kan hring nunah pawh zainah hian kan hlim em em a, mahse naktukah hian enge kan chungah lo thleng dawn kan hre lo. Zaina kan hlim viau leh hi naktukah chuan thinrimna pakhat khat a maw, i chhungte a maw, i thiante a maw i lo nei mai thei. Chu kan hring nun hi eng emaw chang chuan kan hlim a, kan lawm em em a, thinrim hun kan nei leh thin a ni. Chu kan danglam zung zung mai nih chu chaw ka hei la ṭam em em a, chaw ka ei a, ka ei zawk chiah ka puar leh daih chu ril ṭam kha reh leh daih ka danglam nghal daih. Aw, sawi tur a tam lutuk a nih chu kan sawi seng lo vang. Chutiang chuan hring nun hi a danglam fawp a ni. Mahse lai kan Lal Isua, kan rin Krista erawh chu chak tuanin a danglam lo va, a pangngai reng a ni. Chulai chu ropui ka ti em em a, ka nunna thil thleng pakhat chu mihring kan nih chuanin tumah hi kan perfect lo va, tihsual chang kan nei. Keipawh tihsual chang, ka nunna ka inchhir ngawih ngawih thil te tihsual chang a tam a mi, a tam a ni. Khatianga ka tihsual thinah khan Pathian hi danglam ve ti ta se, a rilru hi danglam ve ta se, eh, khawngaih chang chang a, ka ngaidam chang chang a, kan hrem tawh teng in an ti thut ta se la, vawiinniah hian he hmunah hian ka rawn ding kher tawh lo mai thei ni maw? Kan duh loh dan deuhin mi kan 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 chanchin te rawn sawi a maw, tawngkam te rawn tawng phum a, vawi khat vawi hnih chu kan ngaidam thei mai thei, vawi thumna ah chuan sal a, vawi thum i ti ta maw, mihring chu kha a ni nghal daih kan danglam awk nghal zel. Mahse chung zawng zawngah chuan Pathian chu a zah ngai em em a, kan chungah hian a danglam mai mai lo va maw, a danglam ngai lo va, a rilru hi a pangngai reng avangin vawi nge hian a khawngaih nan kan nung a, zainah pawh Pathian kan fak tho thei ni emaw. Chuvang chuanin Pathian danglam ngai lo hi a ropui em em a, a danglam lohna avangin nang leh kei hian malsawmna kan dawng a, vawi nge hian zainah hian kan nung kan che thei a ni tih lai te kha kan sawi hmasa duh lawk a ni e. Kan ropui ta danglam lo Krista tih kha ka sawi e. Lalpan kan za tan mai hmasa se. Masai zai thu nge mun thla min thu ka Pathian in fakin awm se. Amen. Hei zai hi kei pawh ka hlim khawp mai a. Mahse nimin lam khan ka u ka cousin hi Ka chan hlauh mai a, mahse rintu atan chuan i van hun nuamah mi lo an hmuak dawn tih hriatna erawh chuan min ti hlim hle thung a. Zain chu sunna ka tia a dum sun nge rawn thuam a, ka mi thi vui dawn em min tia thenkhatin aw ka u ka sun dawn ka sun mek a ni ka tia chutiang chuan rilru hrehawm tak si mahse hlim tak siin Zainah hian hun ka rawn hmang a ni tih kha kan sawi hmasa duh a. Mahse hei khuallian khual zawm te pawh tih lah engtin nge kan ko dawn ni ih kan sawi hmasa duh a khual hmain hei kan thianpa bik te atang hian tan la kan inhriatna rei tawh kum mai a Sanghnih paruk chho atang khan rawngbâwl ho zaipawl ah te kan tel ho a. Kumin nena ka chhut chuan kum 18 thangkhat lian zet mai a ni tawh a, ani hi Malaysia ka lo kal dawn pawh a ina lo kal, ka thiante lo kal an nia, min rawn tla tawngtai a nen. Ka thiante ka chuan tap tur a, ani hi tap leh tap lo na chiah lo a, lo tap deuh mai thei a, ka tap chu ti duh miah lo a, hmanzang hi hmuh khan kei chu tiang khawpa in close tha thian tha kan ni a, zailah hian Malaysia helai hmunah kan intawng hi a mak ka ti khawp mai a. Tilai kan awm ho lai pawh kha thalaiah khan secretary hna ka thawk a, tilaiah hei secretary hna ka thawk kum tawp lamah ka intawng leh hlauh mai a, Pathian ram ruat riau riau in ka hria a, hei a nungchang leh a mizia hi ka hrechiang ve tawk takin ka inhria a, a fakawm ka ti a, rawngbawlna min pe tawngtaina te pawh min hmang tak Pathianin tih a hmang. Tun thlengin kum 18 ka hriatna atang pawn kum 18 a ni ve tawh a, camping ah te kan kal a tichuan hei chaw chhung pawh i thiam teh mai nia, ka ziak mai mai ni aw, camping ah te chaw te kan chhung ho thin ni mai ni, zai chaw i thiam mai lo teh nge, chaw chhung te pawh a thiam vek a nia, ih chuvang chuanin zainah hian hei ih kum tam tak kum 11 meuh mai ka inhmu lo a, ka inhmu leh thut hi mak te pawh mak dangdai a, chutih rualin hei. Pu Jimmy-a a ti a, Zika kan chairman hian engtin nge a rawn lam dan, a rawn lam sual dan hi ka lam thiam chiah lo a, Mapui tih dan kha a zir tak tak nge amah kha a zam nge ni, a ti lui nge ni, aw engpawh ni sela fiamthu ka thaw a ni tia fiamthu ka ngaihsak mai aw. Tichuanin hei Pu Jimmy-a hi hei tlangval tih dawn chuan Pu tawh maw, Pu Chhuantea te inneihna ah ka va kal ve a. Mauthla zanah ka va ka va phei a inah ih kawm a nuam khawp mai en hian hei Mizo tak ni si mahse nelawm tak anin ka hria a kha thusawi te kha thiam nek mai a a hranpa pawh speaker a rawi chi deuh tha lai crusade nei la speaker ah hian an rawi mai la a kan hlawk tlang awm ka ti a kha thusawi tawh te saw speaker a rawn sawi pawh kha ih a tawi hle mahse la keimah nasa takin Min challenge a thusawi atangin ka hlawk hle tih kha kan sawi duh bawk a ni. Aw kha kha kan comment ve duh lawk a, chuan chu comment lo hi ui awm a, kan thian thla te, kan rawngbawlpui te hmun la atanga lo kal hunah ih hei London lampang i kal dawn pawh ni lo zu contact anga maw? Beckham a te veng lamah te pawh hruai thei mai thei chu a ni. Chuvang chuanin hei hmelhriat ni mai lova thlarau zawng tak pawha inphahna tlak thlarau lamah rinna kan pa nia kei pawh kum kha rinnain kum 62 maiah an sawn tlangval a tia ka pai kum 63 a nia mahse ka pai chu a upa tawh tuk a ni hmel a dan zuk leh hmuam te lo pui ve nasa bawk nen. Ka pa nen chuan in inthlau tak a nia, pa zau tak sar ve vawk ka ti hei, ka hnuah khan ka sawi tawh a, pa sar ve vawk a ni tak a ni a tak tak a rawn lang chiangin ka hria. Chuvang chuan Pathian a inthat ringtute hi chu engti khawp pawn awm mai la, mi tan chuan eng kan lo inzia zelah hian anmahni pakhat chuan tlang tangin ka hria a ni. Phawsilai nei khawm leh tur an nia. Pathian dang chu ka hmang ral a, I hmangaih thu ziaka tawn zat hian. Van ropui kalsan a, sual fang in thlan tur a. Awle khati zawng kha Pudu lama thalai te inkhawmna a video kan lak te ka rawn dah theih chhun a lo ni leh ta a, thlirtu ten inhlawkpui ngei kan beiseina a ni e. Kum thar 2025 dam taka hmang theuh turin leh hmuak thleng theuh turin duhsakna kan hlan cheu a, kum thar 2025 hi inzavai tana malsawmna tam tak kan dawnna kum lo ni theuh turin duhsakna kan hlan bawk che a ni. Kan YouTube channel min la subscribe lo in awm chuan khawngaih taka min lo subscribe turin kan sawm bawk cheu a ni e. Kan zavai in kan zavai in bang tha bye bye vek u bye bye a va hlu em. Welcome to my YouTube channel. A va lawm em ka lo pui ram ka lo join dawn che nia. Hei IC te maw? IC nge nge hi? Hei YouTube a nia. Eh ka lo en ve. Hei he lam chu in ngaihawm dawn hle mai. Engmaw leh duai kan tum ang tiraw? A lawmawm lutuk e. A lawmawm. Bye bye vek. Bye bye vek.